Zonix clear tu zong song te vena movie ganan tur hi Chinese romance comedy movie niin a film hing chu Love You ani mei chenau pang pakhat chu tuya chuan tlain thingtang pakhata chuna in vuan tang hram mi pui turang en chiamin ti chuan papakhat chuna ron chan chuak ta tin chu mei chenau pang chuan anu le pa te chan chuak turang en lein ma se anu le pa te ro mi hringan chang to si lo chupa chuna thei ang to kena hnem taringot maya ti chuna chan chuak tu fapa nau pang chu ron kalin tawel chu apea tin a hming chu zo tin no pang te chuan a hming chu Xiaomi ani thu chu hrila kumsom pahnih nu ron lang zuin Xiaomi chu a boss lo yar gau chuan a thil ti that lo wang chuan lo hau mekin kal tur chu na tia ti chuan papakhat a hming Mr. JK chu ron kalin tin Xiaomi an hmui phuna tang rengota an thil soi hra thei chuan anin biak na chu ngun thluk tak hian alo en renga Mr. JK chuan investigator turle coffee in tura du thu soi chu alo hria ti chuan lo yar gau chu mi a biak awang chuan chuakin Xiaomi po chuan Xiaoli coffee ken chu achunga chuna keng luta JK chuan engtin nge coffee du thu chu alo hria thei tina sota ti chuan an hmui phunte alo chiar thei thu chu hrila chu chuan JK ril ru chu ala zarmaya tin lo yar gau assistant ani thu chu Xiaomi chuan hrilin investigator ani thu chu hrila ma se lo yar gau chuan midang thata ka hmu tur thu chu hrilin Xiaomi soibo tum ma se JK thung chuan midang zong boilo tur le a hmu to thu chu hrila ti chuan Mr. JK chuan a hna tur chu Malaysia thlerkar pakhat Love You Island a resort nei tu document fel hel zong zong a du thu chu hrila ti chuan Xiaomi po chulai hmun lampang chu panin longa chuna chuanga chu long chu nu patuak tharte hun ser man na tur long buksa chu nia tina pia chuan longdang ron langin chuta chuan papakhat pirate anga in thuam chu aron luta longa chuan ron lutin nula ho hne na chuan a hming captain Love You ani thu chu hrila tin monu ber chu potbetin achem chuna hantin vela a pasal hne na chuan ani ngai zon dan chungchang vel a soilai tak chuan Xiaomi tuar thei to lo chuan a pek hok phelin a hmaya tak chuna ron vom thlor maya ti fu ain ti chai hle ma se monu ber chuan ron beng dain ani chu helai thlerkar nei tu le anin neina po a boipui tu berani thu le a pasal prenga du wang mai mai ani thu chu hrila ti chuan chu pa chuan poisa chu petura tin akalta a tin a hming chu iu lele ani thu chu hril boka ti chuan resort lama chuan iu lele chuan au nau pa ta na en thlatua ron tangpa chu khoi hrapin a hne na chuan a boss a u nau pa chu hei hiati boi mana a chantok ani thu chu a hrila tin Xiaomi ron kala hmu chuan abula chuan kal ngalin Xiaomi thung chuan hnom nok luka po alo ngai lo ma se iu lele chuan zui zelin a hne na chuan registration ti ngai thu le a passport chu phora en tir vat tur chu na nge na chuti lai mek chuan a hna thok pa chuan mei che ho satak pakhat helai hmuna in nei du tu ron kal thu chu hrilin alam chu zukpan tanghal vata Xiaomi chuan ron zui ruin iu lele po chuan resort man chu alet ni na lo puna Xiaomi na lo hmu chuan a thil ti lai chu alo record ngal vata chuti lai mek chuan lele po chuan chu mei che ho po chu thiam takin poisa petur le andu anga tur chu na tia chumi hnu chuan lele chuan lo nei tu thon thu pakhat chu hrilin chu lo nei tu chuan mei che pakhat a hming Xiaomi tuya tla chu a chan chhuat thu te lo soya tin Xiaomi chuan a chan chuak tu hne na chuan lomna chang po hrelovin a bial nu ne na po then thu te tin chu mei che ho chu le an siam mei chelem chu Xiaomi anga ngai tur le an thil ken hmanga vom tura ti chuan nim zinga tangin Xiaomi chu alo thinrim ma ain sum zo lo chuan le chu ron vonghal thlorin ani chu mido thei tak ani thu te hrilin ron ang khum chiama ma se le chuan Xiaomi chu chhuata chuan ti tluina thut betlata tin mei chedang ho chuan le chu a single to lo wang chuan poyan ti thu te hrilin ma se le chuan Xiaomi chu abial hlui chhuata chhuata ringot maya ain soi thiam rei lota chuan Xiaomi chu lo khu rei de manin chumi wang chuan Xiaomi chu ni kho hrelovina ompha ti chuan zana chuan le an resort man chungchang vel alo soilai chuan a ron har hlol maya ti chuan a bula chuan vakalin a hne na chuan station a passport ati bo thu le kar khat nu chawa anei le tur thu chu hrila le chuan enga vakma ngai lo ma se adin hun chu hriat thiam sakin a chung zong chuan resort tan thok ve tur chu na tia ti chuan Xiaomi po thok ve tanin kar khat chung chu atan hrem hun pate hi ni ringot maya ma se le po chuan Xiaomi ko pianga ai du thin lo wang chuan a thin rim thei hle a
tin zan khat chu Xiaomi thowa chu azuk mufu hleya tichuna tuk chuan a thowa thu chu shilin tin a thowa le ni pon arda na huna thowa lo tur chuan a tia chumi nu chuan lele chu a customer Sophia nen chuan in bein lele love you resort ta inneya du thu chu shilin ani nei ni chuna resort chu khar turin ati boka a pasal tur hau chang po chu mi ho satak chung ko ani boka tin chu mi zana chuan lele computer kalsan tak chu Xiaomi chun vanang fuin document poimo zongzong ta chu avai chuna copy ta veka ti chuan le yar gau chu bengalin ati turte ati to thule atuka a ho vat tur thu chu shila amai ro chu gau thung chuan Mr JKN July ni somni pare thlenga tura du thule document dang poimo tak tak la zong le tura ti thu chu shila chumi nu chuan Xiaomi thowa chu hau changa ru ma chuan avamuta ringot mai chumi chuan hau cheng le Sophie in kara chuan in mu thiam lo na athlen tangei boka achan chu a hroi chuak tur Sophie na ron mu chian em wang chu nia lele chuan anin hawa hria chuan ron kal vatin Xiaomi po apom chuak tangala ti chuan ron pheile in ma se Sophie chuan in thana du thu chu a hril tangala ti chuan lele chu Xiaomi chunga chuan thinrim hle in chulai hmuna tanga kalvat tur ati in thinrim tak chuan lele chu atena chuna luta ma se tuk chuan lele le Xiaomi ta chu asang veve a Sophie le hau chengte betura kalin thilom dana kal tluan view chu ringma se amma ai maina ni chu ati thinrimin ati pongpor ta sau zoka atuka chuan hoturin anin pek tamol mola ma se Xiaomi chuan hau cheng biain lele po chuan Sophia chu aron hruaya vanai thlak takin an panhia in biak theina hunrem chang chu siam sakin tina zana chuan zanria tui tak men bot sei sak boka ti chuan a voi ni nan cheng chuan Sophia chu a propose le ta lele le Xiaomi te po an phurlu ta an lawin ko rei dawaniang an hria chuan nu chuan lai takin anin thla ngala ti chuan chu mi zan zat chu lele le Xiaomi te chuan hne nan chan chu lo min nuam an ti hleya tin lele chuan Xiaomi chu akuta chuan phuarin midang te ati boi to lo na tur chu nia a thawat pon lele zok chu ati har to don wangani ti chuan zan khoin in nei na mun tur chu chainan boi hleya atuka in nei na mang tur chu nan phur dun hle atuk chuan tuak tharte in nei tir tu tur aron tlaya wang chuan lele zok chu aron ding chuak ta chuan in nei hun ser chu tluang taka mang zawin chumi nu chuan lele chu ei tur siam turin chawkalam chu apan le ta ngala tin Xiaomi po chuan alo en reng bok chumi nu chuan in nei party mangin ti chuan cheng chuan Sophia tan hla chu asak sak ta ma se chu chuan Xiaomi omtinom lovin chulai hmuna tang chuan akal ta ngal dei zoka lele chuan ron zui ngal vatin ani chu I thaim tin ron zot ta ngala Xiaomi thung chuan a that vek thule a chan chu ala saka kulu tuk wanga tia ti chuan lele chuan Xiaomi chu dessert special tak mai chu ron pe a Xiaomi chuan chu tingang taka dessert moi la mu lo thule a hmeng pho tur chuna tia lele chuan pho tur ati in Xiaomi chuan tuipui tho thip anga ti thule a hmenga po heart of the sea pho thu chu shila tin Xiaomi chuan engwanga chef nilawa hetiang na hi thok ngai ni tia zotin ti chuan lele chuan apuin apa chu resort and call tu thatak ni tura du thule ma se tharuk nuwa a thi san tak thu te tin he resort hi thok tu thaber ne na an ro sum zong zong ne na hlan vak tur thu soin tino unau pa mi bum mang tak laka aven him du thule anu nun nuam taka siam du wanga he resort hi la and call sham shamani thu chu shila ti chuan chu mi zan chu Xiaomi mu hi lei theilovin a chan chu lele har sat na le achung chang te hria tak wang kha nia atuk chuan Xiaomi chuan lawyer gau chu phone ngalin lele le Mr JK te kha una wan ni em tina zota ma se gau thung chuan boilo tur le ati tur chin ti mei tur chuna tia chumin hu chuan mi pahnih chuan Xiaomi chu ei tur pek mai lo wang chuan chhuat chalin nuisa siam nan te nan ron hmang ta vela ti chuan lele chuan ron chan ngal fatin anin sol boina chuan lele chu anat pha ta sok boka ti chuan Xiaomi chuan damdoi ten hoi sakin lele kuta ta tu ke thin ti chu zuk muwa a hne na chuan a bial nu hluan ni le ni lo thu te zotin ma se lele thung chuan midang a hmangaih berani thu chu a hril ta zoka tin lele chuan I thik dawami ti zotin ma se Xiaomi thung chuan ani chu ama le ma chu in bum lo tura hrilin ti chuan lele chuan akuta chuan kain thlerkar thil ti theina nei om thu le chu takal tur chuna soma atir chuan du lo ma se a thlema wang chuan atopa akal vele ta thawa an thleng chi ti a chuan lele chuan Xiaomi chu chulai hmuna chuna kalsan ta dei mai
Xiaomi chu na zana chuan hlau hlein anu le pa te chu angai em a tin tun ma a har sana pal tlang thin zong taka ngai to le tin chumi wang chuan lung chetak chuna trap maya ti chuan zan khuwa trapin a har chho meu chuan le po bula chuna lo umreng to ngai ti chuan Xiaomi chu a thom hno te phel vek tur chuna tia chu chuan Xiaomi chu ati hlau hle a tin a thok chicken a chuan thing chu le ya chuan phunin Xiaomi kor phel le alukhum chu thinga chuna tara ti chuan le chuan Xiaomi hne na chuan a kor chu anun hlui ni in chu kal sana ngai thu chu hrila ti chuan le chuan hun har sa taka to changa helai hmuna kal thin thu le atra vak nuwa atuka mithar anga a hole thin thu chu hrila ti chuan Xiaomi po chuan a thil ti te chu tranpue du zok wangani ti a hriat nu chuan lim takin a rual chuan a ho vele ta chicken a chuan oil a zo trap to thu a hril nu chuan lo thei lovin JK resort a chuan an kalangai thu chu hrila chutia dor pakhata anom lai mek chuan Mr. JK churon langin abula Xiaomi om chu makati hlea ti chuan Xiaomi chu office a chuan hroin Xiaomi po chuna zui ve mai boka office chunga lo nga khri tura tin Xiaomi po chuan office chung chu a en kwal vela tin phone a chuan JK resort chungchanga investment ti turte in biak na chu alo in play mek boka ti chuan Mr. JK churon lutin Xiaomi hne na chuan Love you resort ti chena tura document poimo tak la chuak tura shilin ma se Xiaomi thung chuan nialin a hnuai na thok ni po chu adu to lova aban thu te mi bum mangmai ni thu chu shilin chulai mun rang chuan a chuak ta ngala ti chuna zana chuan Xiaomi le ta chu in biain an unaw in kar bo ruak ta shilin Xiaomi po chuan unaw an ni ti hriat mi lo thu chu shila ti chuna zana chuan Xiaomi chuna kut chu thlungin ale lam chu le ten bula chuna va thlunga aril ru te chuan chu an pahnia omati nom zokarin wanga nia ti chuna tu ka chuan tuipui ka ma chuan har chuakin a hrui thlun le lama le omlo wang chuan man mo takin ten lampang chu apan tangala ten chung wa thlen chuan le chuan a document poimo zong le a passport po ti bolo thu chu awa hmuta khang hun chung zong khana lo bum mai me ni ti chu hra chuakin a hne na chuan in soifia phu thu chu hrila ma se Xiaomi chuan in soifia chu angai lo thu chu a hril ta zok maya tin chu mini chu client an tam do wang chuan le chu boi hlein tin chicken a chuan le laptop a document poimo zong chu alo ruk chhuwa sak vek boka tin resort chang tu puan ni churon thlengin Xiaomi thung chu ho tum setin ma se a result tal chu hriat tumin a chang ve ta zoka ti chuan le chuan a chang ti anon soi nu chuan le anu chu an lom hlea ma se JK chuan a pom dam theilo ron ding chuakin le thil ti diklo na document lem te chu aron phora tin Xiaomi office a alu ruk laya JK resort investment chungchanga voicemail po a hriat ruk thu te ron soya tin le na thok chicken a po chuan Mr. JK lam chu tangin le dodal zogina tongta JK na nu chungchanga thilpoi le fiam tu thona na man phei chuan le chu ati thin rimin ati saubur bura chumi wang chuan JK zok chu achang tu apuangin ma se Xiaomi angoi thei to lo wang chuan an hne na chuan ron kalin a bengin ri pakhat ma hria theilo na document te ron muin ani chuan JK office a an thil soi zong takha eng ma hria theilo thu chu aron soita tin JK chuan a Bengngawng le ngong lo chu a theiang to ka te sin ato pa chuan le zok chu resort chang tu le ro khom tu ani thu chu aron puang le ta Xiaomi ro chu ti lai tak chuan kal ngalin atun ma mi zong mai na a beng cheta wanga an mu si thin te kha re chuakin chu ti lai tak chuan le po chu na ron dang vele ta ngal ngai dam te dilin ma se Xiaomi chuan ama chu aring lawani tin ano pan lai tang to mi tong le an hui phun zong hria thiam tuma a be na sat zia te a hrila kaltumin ma se le chuan adanga ani chu engtiklai po ven him tlat tur thu te engpo thleng se kianga dingreng tur thu te hrilin Xiaomi chu tun tum chau chu huaisen le turina tia ma se Xiaomi thung chuan ani po huaisen tur le chung ro sum le resort aya a thil du chef ni tur chuna tia ti chuan Xiaomi chu kal ta thovin longa thleng chi atia chuan man mo takin chicken a chu ron tlana ti chuan a hne na chuan a pen drive chu hlanin akal ma en chuak vet phot tur le a en chuak chung po ala kal lui du tala ni chuan a dan lo tur thu hrilin ti chuan Xiaomi po chuan pen drive chu alak saka airport thlen nu chuan thuin a laptop a chuan pen drive chu a vo luta chuta chuan le chuan a hma tang dei to a Bengngawng ani ti a hria dei to thu te ma se hlimna ngai poimo wanga
Asalo derani ti asriat nu chuan man mo takin resort lampang chu avapan le ta anu chau mai chu va muin Xiaomi ta na lekha nu chia chu apea lekha chuan le chuan athu soyang nge ya aswang to na te tipuitling turin a resort chu achua san thua hrila tinani po chu bengdar vua zak to lo tur chuan ngenin chumi nu chuan kumte lo vein Xiaomi po ana thona chuan hlim thei hlein bengdar vua po chu zana le hrom ti na nei to lo mola chun Sophia nenin muin Sophia chun anin nei anniversary a telve tur chuna soma ma se Xiaomi chuan chak ve hle ma se ti tur poi mo taka nei wang chuan a hnial ta zoka tlai khat chu a thopui pakhat chuan restaurant dang dai tak mai an hun thu hrilin a hming po fisherman heart ani thu te a hrila tin an dessert pakhat hming po heart of the sea ani thu te a hril chuan man mo taka kal halin chuta chuan dessert chu ei tur dang te ei zo hnuwa che alam thei thu an hrila tin dessert an ron keng chi mai chu lele dessert siam ani ti a hre chiang kher mai chauka chuan chef chu zong halin a hming yu lele ani ti a soi hnu chuan bidang ho chuan a kal chi a thu an lo soya Xiaomi po chuan zong hal vatin ma se chulai hmuna chuan a hmu to si lo atuka chuan Sophie te in nei anniversary a chuan lele chu vakalin an lom hlea Sophia chuan Xiaomi om ve lo chu hromati thu soin lele po chuan friends rama a kalvat tur thu te a soi boka ti chuan Sophia chuan kal lo tur chuan Xiaomi chau dang thei tu om thu te soin om ve lo chu poyati hlea chu ti mek lai chuan resort bul bazar vela chuan lele chu zongin mi papa khat nen chuan anin suwa ma se chu pa chuan ngai dam dil mai lo chuan fiam thunan te mangin a han chhai boi vela chu ta Xiaomi in sum thei lo chuan a chapal chuan vomatuma ma se vom fu lovin midang chu vom fuwa azak lutuk chu kal ngalin chuta tak chuan avom pa chuan a pheikhok chu ron pein chuta lele ngai ani ti a han hriat chuan hlim hlein lele po chu a hlim hlea lele chuan a ril ru te chuan anin ton tran ni ang chia anin hmu le wang chuan a hlim hle ti chuan lui ka mate chuan leng dunin lele chu Xiaomi tanga chuan bein nuam taka a ha chol thei to thu chu a hrila tin a to pa chuan Xiaomi no pan lai ron chan chuak tu kha lele le apa ngai mei chu an lo nia tin in thru khulna tur to wel pe tu po kha lele ngai mei chu lo niin ano pan lai tang dei to in lele chuan alo du dei to in alo a chil to hle mei niin ti chuan a film chu a top ta ani Can anybody out there hear me?